Black Clover Part 14 Noel le kahono te chu anin machona kahono chuan inveng tura hilin alulubai spell chu Noel beinan a mangta a Noel po in Sea Dragon Nest mangin magic chu alo block kahono chuan alo beile donemo ati lain Noel chuan mundangot akapa Noel chuan a magic chu a control theya ma se midang ti nat adu lo wang ani thu a hil heti lai hian asta le kiato te chu anim be meka ma se kiato in sualdan danglam tak awang chuan asta in a ki po chu a mang hlei theilawa asta chuan a fighting style a siam remangai ti a he chuak ato pa chuan kiato chu a sat fu ta a Vanessa po in a beipui mes chu a web mangin alo mana a ne ta ane Yami chuan a pol ten ne na an chang chho zel ti a hriat chuan aloma alo bet tam deuh lo ero chu poi a ti hle Yami chuan gift so ne na magic stone chu akuta a hlan thei to mai angem atia a chan chu thut thleng thei ani a Eye of the Midnight Sun te chu an lo thleng thut thei ti a hriat wang ani Gift so chuan in khelna ala top lo thule a fapa le anaw te ho chu thathar an tho chuan an la chak thei ti a hrila makna le lakden gio an be mek lain magic well pakhat hian temple chung chu alo deng thuta gio chu atike som ta veka veto le Eye of the Midnight Sun ho chu in khelna a telve turin an ron thleng chu ani reng mai Veto te Siabet Temple an local ma hian pon lama Magic Night ho te an lo suasam to a sek bon za za chu in thupin midang te an suat lai chu alo ena Veto le anung zui tu te chuan Magic manga huel siamin tuipuya chuan an lut ti po a mo Magic Night ho chuan an hne a ring theilo a chan chu Veto hi sakol ane Temple lama chuan makna le lakten veto chu an machona gio po chu alo dam le a veto chu engwanga helai hmuna om nge ti an zot veto chuan magic stone an zon thu a hila anaw te ho chu khopui chung kiltin dap chuak ngal turin atira gio chuan rang takin sea god's hammer manga vuak dar vek tumin aron beya ma se veto chuan Rhinoceros armor mangin Halloween dangta ane mit khap kar lakin gio le lak te ho chu a khoizal ta der mai gift so chuan chutiang taka olsama afapa gio an sop ta mai chu haring phallo yami chuan anaw te ho chu din munder thonga an ding ti a hria a pui theinan chuta chuan lutir ve turin atia ma se gift so chuan game chu atop ma lo chuan ti thei ha nei lo thu a soi a chan chu game chunga lu le chua chu dan kal ani wang ani yami chuan bangkil khat ti kwa in chua tir hlam atuma ma se special magic spell manga ven tat ani yami chuan gift so hena a o chu imbe na chunga tanga hriat theya siam turin atia puk chung kil sang sanga an naw ten veto a omti an hriat theina na ti ani yami chuan anaw te hna chuan veto le Eye of the Midnight Sun ten an omna chu an lo lu chil ve awangin an thei top le a pialam chua beiturin atia amma ania chuan an rinna an nga thu a soibok puk chunga omte chuan an lo hre thei vek boka gift so chuan game kalphung a thak danglam chop chil ve nga la hun bituk a omto don lawa Black Bulls tele Magic Maze te chu anim be hangai to don lo bok veto chu an be zok tur ani dona veto ne tua piang chu chaka puan an ni don bok veto chu midang be turin ain hera lak ale makna te po an lo tho chuak ve ngal an captain yami thi soi khan a fui thar ani lak chuan veto chu ama lo be turin atia Pindar vek tumin veto chuan aron beya ma se lak chu aron zuang son man zuan son pa chuan a magic in veto chu a beilet ve a veto an
chutia lak a magic atanga alo zuang son man chu mak ati hle a magic night captain ti ai po a power nga zok veto beina magic atang chuan lak chu maktak mein a in chan thei ve zela makna chuan lak nen anin karboi nuai chu ngai tu pa in lak chu a thian thaber ani ti apom thap chutiang bokin lak chuan makna nen anin thian that na chu angai tu let ve thowa makna chu a thian masaber ani ti a hrechuak asta le kieto te po anim be na chu da thari in veto an ma chon dun jok don ani veto an be na lam chu rang takin am pan ve nga la asta chuan an senior te pahnih chunga chuan rin na nget tak aneya an rin tak hle bok ti a hria am powar nei te chu anin thlau hle ma se lak le makna te chuan in pek mai chu an du big lo a chan chu anin pe ani chuan asta mel an hmu ngam an ring to lo ani am powar chu belkhomin me al eng tak puak thaya alo changa chu chuan veto chu an kap fu ta ani asta le kieto te chuan veto an lo beina so san lai tak chu an lo hmu mana a hun taka an lo thleng ani lak le makna te am powar in belbom chu ennom ro pui tak tling ma se asta le abul vela in belo en tu te chuan an hlau ru a tu ma chuan lak le makna te chan nan chu sakol veto powar langa tak chunga chuan eng ma an tingam lo veto an zo fel lo tuma a be le na chu asta apol te chan tukra lo zuang lut chuan a lo danga veto chuan lit thiam tu ani ti a hrengal veto chuan asta hna a thil ti awanga a torlet tur thu a hila asta le kieto te chu tangdunin veto chu an beya ma se veto chu vai voi ai po rang jok dai ani a an be man trok chau ani pukil danga chuan Vanessa alo langa a omna chungzona chuan in beina nasa taka athleng mek ti a hre tuti lai tak chuan me chi a hnunga alo langa charmi kha alo lamut thuranga abula chuan chak ai pakhat hi lo omin charmi chu ti har tumin alo chep mek mundanga ghost an garik chain magic mang thrin chu alo ma chon meka a magic mirror te chu ati chiat chaka ghost chuan a thiam thil rang chu han mang ve bok thrin ma se in nuk dok lo thei lo in garik chuan iron magic ball mangin a tira a hliam ta ane a hliam atanga in ti dam atum lai chuan a ke kora chuan chak ai alo ta nga chu chak ai tang chuan gau cha ang chia alo chuaka gau chu in do na a ale tle a gari ka chuan ama ang tak mai chu alo that me ka ma se gau chadik tak chu anunga aron langin a magic mang chuan garik chu ane ta ane grey chu chak ai le gau an puya loin siam danglam mai alo ni a am pahni chuan charmi zong turin an kala kil khata charmi lolamu hil rang lai chu an va mu a charmi pana an kal le chia chu vines magic hian alo vet kuala an tang ta ani eye of the midnight sun zingami juda thil ti alo ni a an magic chu vines chuan temte te in a hip kang sak zela ti chuan ghost chuan ruaman na aneya grey chu ashila grey chuan abula lungchu sahem minsa a chan tira chu chuan charmi munget em lai chu akai thota ani ti chuan charmi chuan beram lian tak a ko chuaka juda te chu ara pher tir ta vek ani charmi chuan salian tak mai chu eitumin apan hnaya avase chuan lungmai aloni ti a chuaka alung nur hle grey chuan a magic chu a man zo to awangin a doi chu a mang thei to lowa a mel dik tak chu aron lan chua tir ta ani meichia aloni chu charmi chuan mak ati hle a gauss ero a unau nu in mei chedang ngai ven a phal lo awangin a ngai sak du lem lowa
Asta te chuan engtin nge veto chu an be me kang ti an ngei tua Asta le kiato te khan an lo be chun zom ve zela ma se veto chuan tho ben thak ang mai in alo beng thavel mak mai Asta chuan beidong du lowin a beinon zela ma se a chau to hle veto chuan Asta chu aning tran ta dewa Asta chawlu tuk chu azoi ta vek mai veto chuan akuta tanga khai kangin akut ru chu ati ti sakta ani Asta atha ma chuan an ma ni be puitura local Noel le kahono te chuan an ron chan mana kahono chuan an thian te ne an ni dan le soisak an ni dan chu a hmua Asta chuan be le ma se engte ual a ang to ri lo kahono chuan a una pa kia to chu mu in khomuala kal an tum thu le an suang to na te chu ring taka zain a hila ti chuan kia to chu ti chaka lo om thar le in an pani chuan lam pa in song spell chu an ti do na tu ti chuan veto chu an hualta ani khichak tak manga an hlap na chuan veto po ati chaw ve hret zela ma se na tak ero ani lem lo veto chuan chumi te unau pani dream in Hilton reng chu aninga Eye of the Midnight Sun ho dream dik tak an thlen theina na an thil poimo kol tu an ni thu a hil ve a veto chuan hre nei mi alowin kia to chu ake ati bun saka adam chunga ta na lam ve theito lo turin ake chu alak bo sakta ane kahono po zaile theito ngai lo turin a obom chu ati siat sakta a nima sela veto a kut atura wanga thin urna akhat kahono mitmeng chu beise na le chakna in alakhata minun rong veto an kahono thitura asoi sak lai chuan Noel chu alo awa a thian nu chu kaltir turin ati chung Noel ta hla te chuan veto chu atum hlen lo turin adang zo mol lo ani Noel chuan kahono I o chu angai tu na a chuan a hrethuta chakna thar aron pe a hmangai ta ta na beiturin a chak tok ti aron fil non ani Noel atang chuan magic chak tak ale lian tak mai aron en chuak thei hiala chak lo chu thilza thak ani lawa ma se chak lo taka omreng chu thilza thak tak ani zok ti Fugolionan a hil te chu a hre chuaka veto chuan Noel chu lal tha ani ti a hre ve ngal maya Noel po chuan Silva family atanga local ani thu te a hil ve a Noel chuan a magic thar si dragon roar chu ti chuakin veto chu a beya veto po in a beast claw mang chuan lowin dan atuma ma se a force chu dan thei rual loin a chaka a beast claw chu a lem bota a force anat ema wang chuan bang te chu a ko hoka ole khati zong kha part 14 chu nile ri potro se